ก็จะได้หลักเราลงในเอฟเฟกต์เจ้าตูนจุมามูวี่กันเอ็นเฮาเลตัวจู Chinese action fantasy มุนมละตุกตักไหมโมจินเดวันเวลีเตียนี่อะอาโตเพลงมีเราเทียสักเลเอฟเฟกต์โดนเนี่ยกุมสังตั้มตักกัลตาขานผู้บาลชินตูเลลฟันูสวลตักไม่จวนอามาดาวดัลตุเตตันเชมนารับทักตักไม่อาเซียมตาชินเชียนมักตักไม่จูมิชิงจะดาระจวนอาชุดสักะกุมสมลีอันกลินหุนะรับทักตักินอาหุนมาอินอันที่ชีนันนี่เฮอันเชียเราอมในเอ็มจูอันทลาตเทงินหลันชนเซนันนี่อะอันนูเลปาตทิลติสวลฟังจวนอันฟาตเทงินเทียมเราจันตีรันเนเวเฟกโดนตีนานนี่เฮมีอฟังเฮียนอันเชดงตุเตจวน magical item ปนิมูเจนออร์เบลดราก้อนบอลอันซงตามาสังทนทัวอันเจียดันจวนเฮงทิลลุยปนิเตฮีอันซอมคมจวินอันทลาเตียจังอันเชียอันโดนจะสุดไทยอันนี้ใบจุรนลังอินอันเชดงตุเตจิงามีอันนี้อันนุ่งจุยตูตั้มตักทัดตูมอนสเตอร์เหล่าตักตักอัปลตังนัวทันช่วงจวนดราก้อนบอลจะมุดชวกตาอาเชียนปา professor สันจวนดราก้อนบอลทุอินเซียกจูซิร์เจียงอินมูเจนอร์บนักมุนจูมุดชวกตานี่จูทิลจูดราก้อนตลางช่วงอันนี้มาเซมิจิคัลไอเทมจวนดราก้อนปุกเหล่าเจียจูไอเจียเตเหล่าไม่บากะไอเทมปันนี้อินซอมคมมังจวนอันเชียจูเองเตียสุดตูร์เงตีโปจูไอเจียเตเหล่าบกะบายเชียนนูซาร์ลีจูทุลุมตักเก่งอินอารอนกิร์เลียดราก้อนตลางลุนักงทุรุกเชจียงตูมิดเดลปักหัดทูจูอาชิลตาใบจวนรังตักินอติไม่ทลุยกายเลอาเชียนปาจินียาจูอาสอมตักงาละอันจิงอาจวนไม่เจ็บปักหัดลิงลงจูอาเตลเวบกอลันดานินอันปฐุมจวนอาจังตุปาอังบกินอันเชดงเวอันนี้จูไม่บากะทานาจังดราก้อนบอลละชวกตูดำชวกชุนเตียนนี้ดราก้อนปุกนักมุนลำปันจวนอันกัลตักงาละกลางบุลเจอินปักหัดจวนเทงินไม่เจ็บปักหัดจวนใบเลอาเชียนแต่จูอาเลวมวกมาอันนินเรมเสียมนาอังอินจานเรียกตูรินอัตติมาเซใบจวนกลางช่วงจวนลุเทียนตูรกงเงียมติจูอาโจตักงาละไม่เชี่ยจวนกงปักหัดเจียทูเลลุยเหลาตักปัลตังอังไอทัวชางอินฟันูกงจวนตูกะจุไลมุนาจวนหวยไทยตูรทัวชิลจุมิจานจวนดุมเดตั้มตักไม่จมูอินรังตักินโปนาอันตานชวกงาละอันทิลมูไงเหลาอันนี้วางอินโมยันติเลกายจวนดุมเดปักหัดจุมันตุมาเซดุมเดจุปวกทุตินอาปุดจุอากันผาอันนี้กงจวนดุมเดปางไงไม่อันนี้เหลาติจุชิลเฟอินอันตักไซน์มิชิงเลรันนุงดังอัตุกันนี้ไว้จวนอาปูอังฮัลตูร์ทูเตจุอาชิละไม่เชี่ยจวนดุมเดลลูอามันจุมุติรินคอยมุนาโปอันลลูริมจุอันเชียนิจวนอันรอนปุนคมฮัลตูร์ทูเตจุอาชิลเฟียจุฮงชินินอันกันอับเปียงดุมเดตั้มตักไม่จวนอันซุยเวเซลอาตุกจิงจวนกลางลำปันจวนอันกัลตากงเหลาตักโซอินอันกัลตั้งนูจวนดีเลียนตักนักมุนจวนเทงตากงจวนปุกลุนักวัวจุโกมุอินใบเลอโปลเตจุลงมังตลางละมันปันเมกไลจวนกงจวนรอนอาวินปุกช่วงจวนทิลนุงรับหลักเลเหลาตักอันเจงติทุทางมาวางอินฟิมคูร์เลตูรินอาชิลโลกันนี่ไรเหลาเตนัวปุกช่วงจวนลูตินกายจวนกงเฮนจังอัลลักดุมเดลัลนูจุลชัวกินอเบียลนูลิงลงจุติหิมตุมินาเบยเวนัสัตเลจุติไลจวนจินยาจวนตุยช่วงสังหามักตักไม่จมูอินมันตุมตาไม่สังหาจวนอากุจุลาวเสงาลินอาทิเซนจุตุยาจวนอาฟาร์ตาไรเหลาเตนัวสังหาตั้มตักไม่จรอนปุงคมงาลินใบเลอโปลเตจุเอโซเวกตุมินตุยจังจวนอันรอนจวงชวกตาไม่อันมันรวมหังจวนเราเบลเลดเวบกมาเซอันตำนี่มาวางนันจะบอยเล่กายจุลิงลงชันอัตุมนละมาตุยจวนอัตทัดยะสังหาตั้มตักไม่จวนกายจุเอตุมินอันปันนายงาลกายจุรังลุตุกตักไม่ลงลำปันจวนอัเลวงาละวานอิทักตักินสังหาอินอันไอมาจวนลงจวนลอนเชาเลมันชามอาเชียนแต่จวนอันนุ่งละมาสังหาเฮาจูไทยตบช่วยนันเราเบยเวจาระไรเราแต่หนัวอันจุงลูกจวนร้วงเชียร์เสียงเราเป็นใครเจ้าไม่จวนมุตามไม่ร้วงอินใครจรนตลัดลาเฟกินตุยอันตลักรู้เวเลจวนมักตักไม่รันนุงแต่ตักเตสังตั้มตักไม่จูร้วงจังจวนรนชัวกินใบเลอโปลเตลำปันจวนอันโคกเพยงาล
ran nung tam tak mai chuan bai le apol te chu bein na satakin an sia chuti lai chuan bai le apol te chu ran nung zimurmur laka inven him tumin an buai hle du than tur dang nei to heklo professor chuan mai al silai chu mang turati in an lampan ron thlok phei ran nung chu an kap tak ngala ran nung tam tak mai chu hem min mia mi in sangha te po chuan tui ti takin an lo ei ve boka ma se an mai al silai ge su zo chak hle in puk chuan chu an thleng trep to ti a mu chuan bai chuan a bom ken lai chu vom chho vakin sarli chuan mai al chu a kap chho ve ngal bom chu kap puk durin sokwei na tak mai chuan an long chu nor kal dorin anin then sang ta dai mai professor chuan na long chu ke dar vekin tuya chuan an tla chuti lai chuan bai le a thian te chu puka tang chuan thlok chuak dain tui kho thla chuan an tla thla a van thak takin an pathum chuan engkin ma om lovin tuya tang chuan an hleu chuak thei ram chumi nuwa an tumram lampanin an kal chhun zom le ngalani chuti lai chuan professor le apol te churon langin puka tang chuan an chuak thei ta mishing ruang tam tak mai mami anga siam bom lian tak tak chunga da lo om chau mai chu muin an kalpel ngal professor chuan radio mang chuan bai le apol te chu biaka tuma ma se tuya an tlak puya wang khan radio chu an mang thei lo wani bai le apol te chu ramngo thuk jok lampan chuan kal zelin thilmak tak mai chu an muta an han enchian chuan ke pha lian tak mai la tharlap tak mai chu lo ni in an hnung lama tang chuan thom hlo om tak mai chu hre thutin an hoilet ngal tangkong lian tak mai chu lo ni in aron zuang thlata mai bai nen chuan in ma chonin amai shrol tak mang chuan a thian pa chu a vai leng lopa sarli lam chu hoin tangkong lian tak mai chuan mei chia chu ei tumin a zui ngal lo dal tu a piang chu ti che phei mi a in sarli chu atlan chena sakher mai thing korong chunga chuan tlan du dain a thal mang chuan a kap zui ngal ma se tangkong bun chu a cha ema wangin zia lo hle bai chu hnung lama tang chuan a ron tlan phaya monster chunga chuan zuang kai ngalin a chemte mang chuan a bun chu chhun tlanga tuma mai chia tu tlan chiat na hun rem chang pein professor chu zong muturin atita ngala tangkong lian zet mai chuan a hnunga tangin bai chu a pai thlata dai mai bai lampan chuan atlan pheile ngal chuti lai chuan professor le apol te po chu tangkong lian tak mai chuan lo ve mekin an hlau tuk chu chak thei ang berin an tlan che ngala professor chu tan mong bik hlein computer a khoina sat ema wangin exar alangai lo ti chu chiang takin a hriat thei ani monster chuna ei man chep tia chuan vanei thlang takin thal fang choron thlok phei fuain monster mita tak chuan aron fuwa tu dang ni lovin sarli lo ni rengin monster chu kau pen tumin aron bei ngal monster chuan chaklu tuk tak me ngalin an lampan ron tlan phei bai chu a mu thei ta monster chu in tir zelin anin su trep tia chuan shuiron zam thla chun waidain monster pahni te chu virlok khopin anin su ngal sia an pol chu in mukhom lein professor chuan monster te hian hriat na thatak an neya ma se an khomu afi avak lawani hi ati zo rual chuan rin lo takin tangkong lian tak pahni te choron tho chuak lein an lampan ron tlan phei an mu chuan chaklu tuk tak main an tlan chele ngal kham kautlanga chuan thlengin achang dupa chuan movie danga po an zuang thlachin ti chu hria in zuang thlave tur chuan ati taringota ma se tuya ni lavin lunghmuna an tlaka wang chuan an zuang thla chuan in chhir hle kai chuan fanei aladu lo ni om takin abial nuron lumthla a hmu chuan alawin bum maka mei chia thinrim na tuk chuan kai chu amel rum hle kai chuan abial nu chunga idamadil ngal mol an bulloka chuan tangkong lian tak me chu lo om rengin tangkong omna hmuna an tlalut ti chu an hrethiam ngal monster tam tak mai chuan panhnai ngalin tlan chian tur nei lavin an ding khong renga ma se khopui ri dur thom an hriat vele chuan monster ho chu chet po an che sun ngam lawani alan dan chuan an ri hriat na thala tuk po chu an chaklo na lian perni in bai chuan tlan chen hun rem chang ani thu soin chak thei ang berin an tlan che ngala malampana an tlan zel lai chuan professor chuan thler karmak tak mai bawro ko om chu a muta chulai mun chu an kalna mun tur ani thu soin an tlan pheile ngal khopui ri chu mangtang kain monster hlau om tak tak kara chun an tlan phaya ma se rin lo takin khopui ri choron top thutin monster hau chu an ron thau chuak le tamai sarli chun athal chu la chuak watin monster hau chu alama kau pen tumin akap ngal ranglo tuk tak me tlan che ngalin kham kau tlang hnuai chuna biru daya monster hau mi thalo chu mangtang kain kham sang taka chun an liam thlata vek mai ani sirkar lampan chuan chak thei ang berin an tlan pheile ngal
monster ho po chu tam hlein an ron zui ve zel thingdo lian le sei taka chuan an tlan chhawa chu thingdo chu thlerkar lu theina kong chhun ania ma se monster ho churon lon chho ve zelin an ri ema wanga thing ron khi thot mai chu a muta bai chuan midang ho chu cholawa tlan chhun zom zel turati in thing chu ti bun tumin akar ta ngala reilo te hnuwa thing chu ron ke ropin ati bung theita a thian te lampan chuan rang lutuk tak main atlan chho ngal athling man lo trep tia chuan zuang chho vakin ain bon tang man ram monster zong zong chu an tla thlawang wang mai ani an han hoile chi mai chu thliakar moi tak le nom mel tak mai chu an muta thliakar lian tak mai chu boruwa ka akang thei chu makan ti hle ni lengin tlan chereng renga hun an manawangin zana chun chul ha dam no hun rem chang an nei theita mai che pani te chu dil eng moi taka chuan cheng tura kalin an dai flut ngal mi pa ho po chu phur takin an zong lut ve ngala baile professor churon langin an thian te hlim mel an mu chuan professor chuan an chan vo chu pom thiama engwang kir le mai lo nge an ni ti chu a zot ta mun lo om tak taka kala an nuna chan thu thei din muna din reng ai chuan an hun nei chun chu hlim le nuam taka chen jok tura ati chuan bai chuan an chance nei nung ber ani thule ban san thei ani lo chan chu an thla te thlengin nun pa ngai tak an nei ve theinan mu chen orb chu zon muwa an che chu an sut ngei ngei angai thu chuan a chang le tani atuk zinga chuan mut kham lo ti hriat takin an ron tho chuaka an hnuai loka chuan pangpar huan zau tak mai chu mu in an zin kong chu an chhun zom le ta pangpar huan zau tak mai an paltang hnu chuan mun mak le chi bai om tak mai chu an va thleng ta malampan chuan kal zelin kuang tam tak mai chu banga chuna khat chho vek ti chuan muta mai an hnunglama tang chuan tuiso re bor bor re chu shein an hoilet ngal thilian tak mai churon zuang chuak thutin kai kuang lian lutuk tak mai hi lo ni a professor churon tong chuakin chu kai kuang chuan na a hriat theiro mai baka hiam na tak tuar po ni se tui chunga chuna lut le ani vai chuan adam le ngal vek thei thu te chu asoya kai kuang bei tur chuan in thender ngalin an man ro mang chuan bei eng ang ma se eng tin ma a om thei tat lo mai kai kuang chu ti thin rimin kai chu apai leng lopa jinia le professor chuan kai kuang lian tak mai chu hrui mang chuan che thei lawa siaman tuma ma se kai kuang chu achak ema wangin atal chuak le ngala a malu ka lo ding linglong chu muin apan nai ngal linglong chu tlan chia in kai kuang chona zui ve ngala mai chia chu chaklu tuk tak main banglam pan chuan tlan phain kuang mang chuan banga chuan lon chhawat tuma ma se kai kuang chuan a beina sat ema wangin lon chho man lavin banga tang chuan atla thata mai wana ithlak takin kai chuan lo dong chatin atluk pui ta ngala kai kuang lian tak mai chu an lampan chuan aron tlan phaile ngal linglong chu abial pa chan him tuma lo in do in an pahni chuan kuang deng dar vek khopin avai leng lopa bai le midang ho churon tlan phain kai kuang chuan an lam chu apan le ngal kai le linglong laka tang chuan hruai pengin hrui mang chuan kai kuang chu an man theita chu vele professor chuan abom kham chu ti puakin bom puak na lutuk chuan banding lai chu ti chimin kai kuang chu adel bet ta ngala mak tak main kai kuang chu alo la dam renga a hiam te chu ti dam tumin tui omna hmun lam chu apan ta dai mai tui chunga chuan lut dain bai chuan a zui ve ngal kai kuang tlan che chu zui zelin a hnunga chuan ain von tang theita a ku chu zai thi in a hleu san ta ngala sanga ring ai tam lutuk tak mai choron pung khom halin khomol lampan a hleu chho lai chuan sanga tam tak mai chuan kai kuang lian tak mai chu second rei lo te chungin an ei zo ta vek mai ani bai chu hleu chuak man ramin a thian te chuan an lo pui ve ngala boina zong zong top nu chuan linglong chu an lampan chuan muang changin aron kal phaya thil dik lo om ti chu hre thiam ngalin linglong chu nikhor shalavin atluta ngala ranglu tuk tak main alampan chuan tlam phai ngalin abial pa ven him atum na lama khan hiam na tak mai tuar ti chu an mu chuak ta linglong chuan kai chu lungai lo tuk lo tur chuan shilin an pani tan chuan dam kho chuaka an che chu sut ngei ngei tur chuan in tiam turin angena kai chu en rengin acha thata ngala kai chuan kwa ngoi ngoin lung che takin a tap ta zoi zoi mai ani linglong rong chu kuang pakhat chunga chuan da in lui luang chuan puk chuan a kwa chu apo ti hria in an len chhuat tir ta ngala an thian nu thi na wang chuan let le mai du na te chu an nei pha professor chuan a tak tak ni ti po hriat lo thil chu zon chhun zom zel ai chuan
ban sana an hun nei chun chu himle nuam takin mangjok tura a hril chuan bai chuan ban san mai lovin chun zom zel chu adua tuna an top sanani chuan an thianu thina chu engma lo mai ani dona sin ati zo rol chuan midang ho po chuan lo pompuin chun zom zel chu tha in an hria ma se professor chuan an du thlana chu pompui ve lovin le mai chu atum ta zoga an ruang chu a hlom tur thua in tiamin trap zoi zoi pa chuan akal santani chumin nuwa kuang mang chuan tlang chi pa chuan lon chawin vanram ang mayam moi huan zau tak mai chu an thleng ta in le a che vel chu chhumina bo chuk mai ani malampan chuang kal zelin muchen orb on na mun an thlen chuan milim lian tak ko ta muchen orb lo omreng mai chu an muta an hnunglama chuan thom mak tak mai chu shen an hoilet ngal kuang tam tak mai chu ron ke dar vekin a chunga tang chuang khomol kai kuang lian na tuk tak mai chu an ron chuak tewa bai le a thian de chu tlan che theilo turin an hual ngal bai le a thian de chuan bei ngalin khomol kai kuang tam tak mai chu an that mia mai ani achang tu pa tan chuan kong siam sakin bai chu milim lampan chuan tlan phei ngalin muchen or chu ala thaita a thian te bula chuan atlan let le ngal ma se reilo te hnuwa thil dik lawa omti chu hria in an omna hmun chu lir nging ang main aron nging tanta dar te chu ari chuwa mak tak main khomol kai kuang zong chu hlawin an tlan cheta vek mai chhum te chu ron zingin ni chu a hlia khu ngal veka milim omna hmun chu ron chim rumin rulian tuk tak mai chu aron chuak ta mai thin rim ti hriat takin aron sham khum ngal vaka bai chuan a thian de chu tlan chhevat tura shilin chaklu tuk tak mai chuan an tlan che ngal ma se ru chu tleng chak hlein an chhuah na kong chu adang ta dai mai aka chu ang vakin bai le a thian de chu dol tumin a bei ngal aka zau tak laka tang chuan an lo zuang son man sham rul chu thau chuak le ngalin a che vele inding chu ati chim rem rum mai ani bai le a thian te chu sham khum vakin an tlau tuk chu an tlan che ngal rul pui chon ron bei chun zom zelin kai chuan dumdelal nu ada na bur chu a thlau daya bur chu ke in mai al dumde tamlu tuk tak mai chu an lal nu omna hmun lampan chuan an thlok ta ngala thilkar po chu reilo te chunga thlo pelin an omna hmun an ron thlen chuan rulian tak lampana an thlok lai chu bai chuan lo moin ruwa manna an nei ta dumdelal nu lampan chuan tlan phei vatin a chhar ta ngala snake demon lampan chuan chakla tuk tak me tlan phein dumde tam tak mai chuan a hnunga chuan an lo zui ve boka ma se snake demon chuan ron bei thutin bai chuan dumdelal nu ada na bur chu a thlau ke ta dai mai dumdelal nu muang changa thlo bau atum lai chu beidong taka an thlir thup lai chuan Professor San chuan alo man chata a thian te pui turin alo let le reng chu ni in rulian tak lampan chuan akut al hluah chung chuan atlan phei ta ngala atak sa pum chu ron kangin snake demon ka chunga chuan a zuang lut ta ngala dumde zong po chu rul ka chunga chuan an thlok lut ta vek mai chung lama tang chuan atak sa pum chu ron kangin ana ti le tuk chu sham bak pa chuan an che vela tlang te chu hlap chim rem rumin lui tui tam tak mai chu an omna hnuaya chuan a luang thla huma bai le a thian te chu chaklu tuk tak me tlan che ngalin rulian tak mai chuan a del man chep tia chuan vanei thlak takin tuya chuan an zuang thlaman sham linglong ruang nen chuan an kholam panin an let le ta Professor San le linglong chu thlamung taka an chol ha dam theinan an thla liam ta ni bai chuan dragon bone le muchen orb chu da donin muchen orb chu bawruaka chun akal ta ngala dragon bone thu in jiang chu aron eng ve ngal mak tak main magical item chuan an chia chu ti bawlavin an kal len hmun tur chu a hril ta zoka chulai hmuna chuan monster hlaom le rap thlak tak te chuan an lo muk ngeyang he movie mu nomi ti ni chuan comment na lama khan mi lo share tir ve donia chuan like le subscribe poka thei ngil lo ula next video kanin mule effect donia. 何？お前はもう死んでいる。